hei nge hi Bawkpui valte sul hnu ni hi ti hian hnung lama ron hnu fual ta ula nu malang hi in ron thui zel ani chuan dar choi khothlengin in ron kal nge dona chal hranga kha alo mal tran lu tuka nge ti in achung tele pichong thangte nu fa ho chu a chhom zui ta ni Bawkpui Mikawl Thawh hnihna Bung somthum parukna Ziaktu Sangtea Renthlei Bawkpui valte chuan malam ron pan zelin tlang si lui kuam chu an ron lut don hnai to ani ti an thawm atang chuan a chiang reng mai chal hrang a chu zoite a han fai fuk ra in chu in ral rin na hun ani ti dar choi valte po in an hai hau lo Bawkpui valte chuan lui kuam chu ron lut thla zelin lui kam rai ruang buka ron chelai laya Bawkpui tlang valte ma hruai tu do deng a chu tlang si lui kam triau phowa chuan ron chuak zuin lui kam zola chuan han dinga tui inin ding chol lokang o reilo te a dar choi khuwa chu kan chuang kai to mai don thowalo mole han tilang langin Bawkpui tlang valte chu lui kam le lama chuan an ron chuak thlazut zuta an vain lui kam triau pho zol an ron chuak thlakim ta mo tia chuan Bawkpui tlang valte u in ron thlengkim to mo kan lo ngak reng to chewasin ti thoma ron chuak ta thut maya Bawkpui tlang valte chuan ran le lam chu ron hoi ngal thupin tlang si lui kam le lam triau phowa chuan chal hrang ange mai chu aron ding chuaka a silai chu angul lama humin a kom lam chu leya ngat thunga chutia chal hrang aron in lan ta thut chu do denga chuan chal hrang alam hoi chuan a silai a han lek ko ngal zata i meli ron in lan ngamani mo chal hrang han tong le te chik dup khopin ka kap ngalang che aron ti chang ve ngal faka chal hrang a chuan do deng eng tik lai khan nge min vau zam thei tur o mangai lo in ngai ve tak reng ni i laka hian hlau le zam mel ka puto nga yem ni i silai kha da thlaro an ni lo zongin silai me pu ma in kil tina tangin silai mu in ron deng pal hlau dang che a han ti chuan silai le ko sa vek chungin dar choi tlangwal silai keng thiau som rual don chu an bi ruk na lung phe na tang chuan an ron ding chuaka an silai ngul chuan Bawkpui tlangwal te lamatin ko at mai sia Bawkpui tlangwal chu tianga thila thlen thut po ring lem lo tuyan in laya an silai lui kama lo tung tamai mai tok la bo lo atam jok chanchang si chu an ding ngoi thuap mai hloma chal hrang a chuan tu ma khan in silai chu du su voina hian dar choi khuwa te le Bawkpui khuwa ten kan in kara thil thleng me khi he lui kuam zola hian chem sen lekin kan soi felang a han tiram zui ve mak mai chuti mek lai chuan lui kam mual pang per lama tang chuan oring zet ron chuakin lola tran su katel ve duania ron ti lung in lian bila chu man mo zetina ron tlan buana lui kamaron thlen phei chuan kha Bawkpui valte kha ka kong min kian ro ka kong nokain lo om chuan ka dim don hau lo chewania hantile lung in Bawkpui valding khom thup te chu aron ton phei popa chutia akal pa chuan ama lo hnai lo tura a hria tir na ta na chempui chu avai thuak reng boka Bawkpui tlangwal chu aron pal tlang pheya tlang si lui chu ron kan phein chal hranga bula chuan a ron ding zui ve ta a tuna chuan ka tran na tur lam ka thleng ta Bawkpui tlangwal te khan in ngamani chuan in sem chu han chu ta cheu a han ti zui ve ta thata chal hranga po chuan khaile dar choi walte u in silai da ula chem sen hum chung nge in dar choi tlangwal te hi eng ang mi nge kan ni i han en ti rang u miang a han ti chang zui ve le faka dar choi tlangwal te po chuan an silai da thlain chempuyan phor zui ta sang mai Bawkpui tlangwal te poin an ma ding te chu dar choi tlangwal an ni miawa wangin an hlau bik lem lo an silai te an da thla a chempuyan phor zui ve ta sanga Bawkpui tlangwal te anin pe fel ve ta mo tia chuan chal hranga chuan ma ni ram lo lam kai phei ma sa jok chaka kan puang an diang chu Bawkpui valte kha in ring mo kha le dar choi valte kan ron thok chuake
a han ti fiak zui le thaka tlang si lui dai dul laia chuan a pen thla zui ngala a hnunga lian bilan ron zuin dar choi tlang valte po ho rui chungin tlang si lui dai dula chuan an ron zuang lut ngal zok zoka Bawkpui tlang val lamte poin tui chu ron dai zui ve ngalin lai le laia Bawkpui valte le dar choi valte chu anin ton chil zui tarap rap mai le a tuama ma lui ra le lam ma ni omna lam ve mel ma kai tir tum lo ve an ne boka lui lai vel taka chuan an in tok zui ta sia mai le tlang si lui chu thi senin a luan don ani ti a chiang reng mai chal hrang le lian bila chu Bawkpui valte chuan an hre chiang boka an ma ading tur po an ron in da buk khop mai chal hrang chu mi panga in ron pan chil ngal thotin pathumin lian bila chu an bo chil zui ve ngal rap mai bok chal hrang chuan alam pan ron thok chuak mi panga te chu a en kual thua ka Bawkpui khuwa an om lai po a an ruwa man na hnuai che chuaka an kai za veng tua tan po an man du manglo te an ni ti a han mu chuan panga jok mani se ngam zeta an lam hoya dok phei ngal zokin a sir ding lama mi chu tlan pa in a chempui chuan han hloi phei ngal popa chu Bawkpui tlang val chu lo in ring sa veran ma se chal hrang ala ka chuan a tuan amuang de hlekani mel khop mai chal hrang a chem chuan a hrok hrui chum phei thot khoparon vain alu chu a hnung lama a uai thla hno pa a thi sen chik tuar chung chuan lui tui per chuai khop chuan a tlu zui ta a chutia Bawkpui tlang val pakhat a han sa tlu zo chi a chu Bawkpui tlang val pali te chuan ron bo ngal hukin chal hrang alam hoi chuan a rual deuh thaw in chem pali zeta ron thlok chuak thot mai chu chal hrang a po a in sa seng man lo deuh kher mai a hnung zong in per hlador lo sela chuan chem pali zinga a khoye mober chuan aron fu man nge yang le ma se chutia hnung zong a han in per son tak dora chuan chempui pali chuan adin na hlui zon chu ron sat ri furin an tumber chal hrang ero an sat fu man talovani chutia mi pali in a rual thota an chem ron vai chuin ron thel ta ka chuan chal hrang a chu zuang phei dok le zokin a chempui chu rang zetin voi ni a han vai ton ngal zok zoka chu chuan ama ron sa thel tu Bawkpui tlang val in siam rem tuma chet lamek ama neitu pahni chu sat risok sokin an lua ve a sa ta ni boka Bawkpui tlang val pahni chu an ding sai chora chal hrangan rang zeta an lua sa na chu mun rem veng vonga du to ka kutin thak ang em chuan na lo ma se thi pui tham zong ani chiang ani ti hriat tak hian an ding sai chora a rualin tuiper chuai khop chuan an tlu zui vele ta ni midang pahnih la dam te chuan chuti taka ol sama chal hrangan an thian te pathum lai sa thluk ta ka chuan chal hranga ma din zui zel chu an chak ta vak lo ani yang an tol hla zui hrata chal hranga eroin chu atum hau lo thung Bawkpui tlang valte lam hoi chuan zuang phei le zokin chutia an lam hoya chal hranga ron zuang phei chu Bawkpui tlang valte chuan lau chunga lo vai ti hriat tak hian an chempui chu an vai rual le thota pakhat jok chempui chu chal hranga chuan a chem mang ve ka ol sam taka lo la leu zokin a dar zo na ron sat tu chempui ero a hun dik taka a tak sa the her zeu chungin chiang zetina bum le man tlat chu ta le chal hranga chuan a chem chu a han vai kual puata a chema dan leu sak zok pa nak thola chuan a chempui tlum mok khopina han sat zui ta ngai mayale chu pa na ka chuan chempui chu tlum mokin a meng bial kola anna ka chempui lut tlum muk chuan a thok lam thlengina khoi buai ni ti hriat takin theile theilovina tholui hluya a mai chu a duk tlok mai bok chal hranga chuan a mit sirin thil enge moron phezoka murual chuan rang takina han thu niam ngal zoka tlema a che sual teu ngei mai a dar ron sa tum Bawkpui tlang wal khan chutia a thian pa nak thola chal hrangan chempuya sa tlum thoi lai hun ol chu ron chu ve in chal hranga lam hoina chempuya ron vai chuak ve ngal zok mai chu lo ni in
chal ranga chu kun niam wat lo sela chuan a ngonga tak chempui chuan aron sat richor nge yang le ma se chal ranga chu alo kun niam mana wangin a chip sam chho leng vai til thot khopin aron vai zui ta zoka chutia kun niam pa chuan chal ranga chuan a chempui chu a han vai zui ve ngal pop maya chu Bawkpui tlangwal in thiar fi hlim tum chuan a ke chu tle min lo hnuk let man hlek lo sela chuan chal ranga chempui chuan amal te bor chu aron chok thot nge yang mole ma se a ke lo hnu son ve mana wang chuan chal ranga point a du ang takina sat fu man ta bik lo amal te ti hrol chu a chat phei thot man tho thung chutia amal te chempui hriam hrei hroina han sat ri phei hrai mai chu Bawkpui tlangwal chu a chiau thota leya thing ngal rupin a chempo abula chuan a thlauri ngal bola uchal rang khonga in za ngai te khai min nun ram ro mang ang ti hriat zet hian na ron tia chal rang a chuan chu Bawkpui tlangwal chu alu a chok mok khopa sa zui mai chu a du dan ma sa nia ma se chu tlangwal chu Bawkpui khuwa an om vela ya rol tharmong zang le tir nuam tak mai vung chema an ti kha lo nia chutia thing me wa anun na zu adil ta ka chuan chal rang a po chuan a khongai vele ta dewan yange a in hersan zui tamaya mani khuwa le tui zolbu khata an lo chuan kai pui thin tlangwal te laka hriam lek zonga che than lak le nun na lak sak zonga chem hriam han lek chu chal ranga le lian bila tan chuan thil nuama ni hau lovanga ma se an hun tonin nazir lo e ma an ni in hriam an lek lo chuan Bawkpui walte kuta an thi don ti na ani maya chuwang chuan an du emo du lovemo an cheman chelek ve angai miau mai si chutia chal ranga na han le hoisan chi a chu rol thar vung chema chuan hun rem changa ngain le chem tla chu a char thuaya chal ranga na hnung chon fel chi atia chuan chempui chu tharin chal ranga na hnung chon fel chi atia chuan chempui chu tharin a tha top tak mevin ama hnung chon tu chal ranga chu a hnung lama tanga erngok khopa sa tumin chal ranga chu a tha top tak mevin a ron zuana a chempui chu a tha top tak mewaron vain ma se chal ranga chuan engtin nge lo ti po a hreman manglowa cha chuan ni e vung chema dul bor chu ari phei hroya khatia aron bo phei chi a kha chal ranga chu virkual ve ngal zokin a virkual pa chuan akun niam ngal rup boka alu chung zona bok chuan chempui chu ron thlok phei ri puatin chuti lai chuan vung chema dul thuara chuan chempui chu atlum phei mok mai leya atum le main adula chempui lu na kak phei duaya wang chuan leya azang thal zongin atla thum dopa fin kherek chuin chal ranga chu tha ngei tum ma se atum le be se yang chu ati hlotling zo talovani chal ranga chem chuan adul kau huai khopin alo sa ta sia engtika ma fin khereka chuale to ngai hau lowang le lian bilapo abuai ve map khop tho mai khatia Bawkpui tlangwal pathumin anron bo chila wangin malam pana atlan phei chi a kha atol le ta hon mai ani Bawkpui tlangwal pathum te chuan ron panchil zelin an chempui an ron vai dok fur reng boka lian bila ero om zenei taka tol hnung zelin chuta chuan a hnung lama lung kong chen vela sang tura thlen phei nuwa chuan lung chunga chuan a in per kai nola chuta tak chuan a maron bo chil tu Bawkpui khomi le sa pathum te lam hoi chuan a zuang phei ngal zok mai chuti te thuta lian bila chuan aron zuan chil nga man ring lo te po ani ma na le ama aron bo chil tu jinga pakhat chu a chi pa tak zuk chuk thlak chorin chu pa chip chu a kau zui hok mai din ngai din reng chi ani lo ti hriain a veilama person le ngal nala chuti lai chuan Bawkpui tlangwal pahni la dam te chuan lian bila churon sa tumin cheman ron vai chuak dun ve ngal thota ma se lian bila chu asir lama lo zuang son man to tlat an tum chu an sat fu ve man ta lo atira alu sa sak to kha alo la ding sai ngar chunin
lian bila sa tuma chempui an ron vai chuin lian bila a sa fu man ma chi in lo kun man sia chu wang chuan an chempui chu vai tlang zok zokin an thian pa zok chu Bawkpui tlangwal pahnih chuan a rual deuh thawiin anak thawh le a ngonga an ron sat ngal chora an misa chu an hmel ma ni lovin an khotlangwal nge yani sia Bawkpui tlangwal pahnih te chuan an ron sa ron ta sia mai sia an thian pa Bawkpui tlangwal chu atlu ve le ta chutia an tum lo zok an sa tlu ko wanga in thiam lo ham hai lai chu lian bila chuan a hnai phei zui ngal zata a chem chu rang zetin han vai chuak zui ngal thota an pahnih chuan an ridun chora a hun lova ngai tu an dang puin an thian pa lam chungai ven masalo sela chuan lian bila chem chu an pumpek thei tur ania ma se an thian pa an sa tak zo ka wanga an hoi a lai chu lian bila chuan aron nang ching tatlat mai sia an chan to kan muzui tare ngani mi pathum a han tukzal nuwa lian bila chu in siam rem zui le vatin kha keima lian bila Bawkpui lalina du lo le do ta apu kani boka Bawkpui kholaka zangai na lan tir ka balove ti inaron au lunga Bawkpui tlangwal tang khom tam laya chuan aron zuang lut zui ngal rapa chuti lai chuan chal hranga po a hmazona ding te atuk zal zo ve chia kha lian bila hoina lam churon hoi ve ngal chatin an thian duna in kopin Bawkpui tlangwal te an han hol zui tak mai chu chempuin mi hring taksa a sari ron rino chakin Bawkpui tlangwal te chu an tlu zoi mai chal hranga chuan kai o bila Bawkpui khomi le sa te nan du lo an no chhuah te hi engang mi nge kan ni I han lan ti rang miang tiron au vele thatin lian bila chuan wal upa man thiawa phubalak na atan o ni yang aron ti zui vele ngal zat bok wal upa man thiawa thina chungchang lian bil na ron soi chuak chu Bawkpui tlangwal te ta na van duina meipui ang chawani e wal upa man thiawa le zel po alam tang nia an hriat wangotin Bawkpui lal le tlangwal te hian an that ta ni ti chal hranga na han hrenon le chu torhlel om taka ni ringot mai ahma a Bawkpui tlangwal te chu an tlu zoya chal hranga thin rim thapui thoin du to ka chempui han vilik mai chu Bawkpui tlangwal te tak sapeng chu a chhum rem ruma an tluper chuai reng to mai dar choi tlangwal nol pui po an mani kai hruai ma hruai tu chal hranga huai sen na in hlawa nei lo zia an mit nge ya an han mu non le chuan an tha ati za tharani ti alang reng maya Bawkpui tlangwal an mani zuwa mangam em tu tenen in ma chona an han in pomchil chi a chu ahma zonga khodoi zeple mani khuwa po veng him zo lova khodang te puina dil duk thin kha an ni talove moti mai turin Bawkpui valte chu dar choi valte ma chuan an tlu phoka dar choi valte po himdam pia lero an ni bik hau ulo mi som don chu an tlu ve to tho mai khatia Bawkpui ho nen an in pomchil chia kha ral kunga po malam pana dok chuak ma sapola ron tangin a mazona Bawkpui tlangwal nen chuan an in to chil ve ngal rap maya rol thar atak sale pian phunga po ani turang lani phalo sathol then thon lani ma se a kumphu lovin thashuyanga tin a huai sen bokani ti amit mengle acheji a chuana langreng mai Bawkpui tlangwalin chempui ron vai chuak chi atia chuan a chempui chu na zeta han vai chuak ve ngal popin chu Bawkpui tlangwal chuan a hma ading chu tianga kut thlak na chu aniang ti aring lo nge a chem hum chu alo nget vak lo hrim zok ni don ni ral kunga na chem vai chhuah tak mai ron sa chor rual chuan a chempui chu a hnung lama a leng lopa chu ta le ral kunga chuan a hma aina zok ma chempui chu ron vai non le ngal zatin Bawkpui tlangwal chuan in ven na tur dang nei to heklo a ban veilam chuan ral kunga chem ron vai chhuah chu alo dang ngot maya chempui hriam vervor du to kana avai chua kut mangalo in ven tum chu thil ti chi ani lo zia a hriat po a hreman kher lovang
a ban chu ral kunga chem chuan a ron chhok thota a chem vai tlang chuan a ngong a ron sa zui le a ngong za ve thleng don chuan a chem chu a bur phei nguta ral kunga na chem han phoi le chu che zui tu rom to lo a ngong atanga thi sen chuak tuar chu hupin a pai khut khuta tlang si lui dai dula chuan a tlubok khup zui thlopa a thi sen tu ya aluang sen zui ngoi mai ral kunga tan po in thla da na hmana om lo chutia a hmazona mi a sat lu chi atia chuan alam hoi zong in a om bor zon vela feiron dok phei ngal zok mai ral kunga chuan a hmazona feiron thlok phei vuai chu lo mu man thuakin rang takina taksa chu a her ngal loya ma se chuti chungpo chuan fei mor zum hriam bok si chuan a hnute hnuai chi ati hrol chu a thi du tok lekin a ron chuk a thi du tok lekin a ron chuk sa man tho mai tle min han chemuang deuh hlek se zong a om bora fei mor zum chuan a ron chhun tlang mok nge yang le fei a ron chhun tu Bawkpui tlang wal chuan rang taka pot letin a ron chhun non le ngal zata chu po chuan ral kunga chu ron fu teuh ther takani alam hoya fei ron dok phei le zok chu ral kunga chuan chem hmanga lo khak lewin ton hriat la nei tam lo ti taka ol sam takin fei chu avai lew mai done mo ti lain fei chhun kal chak lai lo sat lew tur meu chuan thapek na talo ngai fe mai sia chutia Bawkpui tlang walin a ron chhun sa lew tu ma tha apek lai chuan fei chu adu angana ina lo vai lew zo si lova adul bor thi thoi thot khopin ron chhun fu le man tho mai chutia athi sen han chuata ka chuan ral kunga chu ameng dur zui khap maya amma ading la chuan voi ni lai thi sen chhuah khoparon chhun fu to wangin ral kunga chu azuam deuh ta ni nge turani ral kunga dul zona tak chuan aron chhun non le ta zok mai chu ero zong Bawkpui tlang walin ati suan hun berani ta ral kunga chuan akhing pui pa in ron chhun non le ngei dona ni ti a hriat dual chuan a ke che siam remin fein adul zona ron tin zon chi atia chuan dinglama atol san dora fei chuan atak sa rul phalo tok chi ron chhunin chutia fei ron chhun tuin aban ron da chhuah thui lai tak chuan ral kunga chuan Bawkpui tlang walin fei hum na kut le lam chu a han sat zui ve ta ngai mayale chu pa ban rek bula tak chuan sat chok mokin akut pha bor chu a hnuai tu ya chuan atlari zui papa akut ding lam lek bul mat chunga athi sena fartlu atlu ala chuan ral kunga chuan ron bo chil phein chu pa chu a hnung lama tangina rek beta a hrok hrui chhum thot khopina han zai zui tamaya Bawkpui tlang wal chu a thori bora che zui le tur om to lovin li dai dula bok chuan atlu per zui vele ta chuai mai walupa zai khu ma po chal hrangan dar choi walte akai hruai hnuwa a hma zonga alo nei thin le ta tam huai sen na nei thar ni boka a hma zona Bawkpui tlang wal ron tlan lam hoya dok phei ve ngal zokin chu Bawkpui tlang wal la chuan a hma mi chu a ron zuam viau ni turani chak zetin a ron dok phei puata walupa zai khu ma ngong thlo lop khopa sa tumin chempui chu a ron vai thlok zui popa walupa zai khu ma chu rang zeta lo kun ve zokin chempui ron thlok phein alu chung bo ruak a sarik fur lai chuan hnuai lama kham phei de doin a chempui chu a han thlo phei ve pop mayale Bawkpui tlang wal keron pen chuak mek chu chempui ma hriam nen anin tok zui ta chat mai sia Bawkpui tlang wal ke chu a chhum chiang mar kher mai a ke phalam chu tui chu na len thlangal nol mai chuti lain ama pok ke le lam nei to lo wani miaw wangin pen khat zonga han pen le ram na ke pha nei ta lo chu atlu bok khup zui thlopa chutia atlu bok khup chu wal upa zai khu ma chuan a hnung zanga a han sat zui ve ta ngai mayale a hnung zang ru chhum thlamok khopa chempui ron thlok thla chuan a hnuk zen roi khopina hliamani ti hriat zet hian voi khata tre thot ti lo chu azal zui ta rai mayani
Bawkpui tlang valte chuan an zuam le an ngam em dar choi valte chu an hriat thin le ral khata tanga enga ma an ngai lo ang kha an lo ni to hau lovani ti an hriat chian meu chuan an tan khuwa atlai zo tatlat mai Bawkpui tlang val zinga atam zok fe chu an lo tlu man to a tin dar choi tlang val zinga po som chuang zan chu nun na chan an om ve to tho bok chal sang a pom se dar choi khuwa chu engma an ni chuang lowang mi pakhat likin engma om zia anei tak tak lowang ti tu te po khan mi huai sen pakhatin khotlang nu na thlak thleng thei zia le ma hruai tu huai sen nein ngong anei thui zia chu an hre chiang to hle ang chu chal sang a mai ni lovin lian bila dar choi tlang wal telama atang tel ve ta chuan dar choi wal te tha chu ati khau zuala ache palamina buke anti zong zong khanei zovin Bawkpui tlang wal mai uang taka dar choi kholam ron pan tu te chu thi tha te mevin an tlan chhezui ta chia maya dar choi tlang wal te chuan zuin an phak enge moza chu an sat hlum le boka Bawkpui khotlang wal chulai tlang si lui kuwa matanga nungdama tlan chuak thei chu alununga chiar chat rala po mi som ni thuar tham vel bak an ni to hau lowang le dar choi tlang wal Bawkpui tlang wal tlan chia te uma an phak an sa hlum tak te lu kenga an ron kir le tak sap nuwa chuan chal sang a chuan wal upa zai khu malam hoin wal upa heng mi lu te hi han khom ro khai keile bila hi zongin kan khom ve lowang kha le chen kan khua le tui zolbu ka kan loi pui te an ni a kan chunga thil dik lo tak tin kan tan har sat na men lo min siam sak ma se ke ni tan zong an lu han tan sak te kha thil nuwa mani lo ve han ti zuin wal upa zai khu ma po chuan alo hre thiam khopa ani don tak mo nang ni tan chuan in mel hriata a ming malman po in ko thei vek te an ni dona anuam lo hle don tak mai a engpo ni se nang ni zong lo ol ro lo ti ve in chal sang a chuan lian bila lam chu hoin bila khoya ngei chung te le pi chong thangi te chung ku kha tia han zotin lian bila chuan nunglama khian an omang in rola tha tho ve ka du wangin karon kal san ta ni kha an om hla lowang a han ti chuan chal sang a chuan chu ti ani zongin cái ni ni chung te chu lo muak ang miang helaya om vereng po anom lo dana om hi a han ti chuan lian bila po chuan alu a buk ngata tlang si lui chu kan phein lian bila chung te lam tur chuan an kal zui ta a chal ranga soi kha adik chi maya kha le chen kan khuwa ti an lo chhal thin tha le zung nun na hial po da khama a thlawang an lo hau thin khuwa Bawkpui khotlang wal te chu ami mal tin po an mingin ko don se an la ko kim thei vek turani laya an kar thu chiale an lal thang lura thin butut chuaka wanga in chem harna chuakin riam chelek lo theilovin siam ma se an tual chai pui zolbuk khata an loi pui thin thu chia a tha an trom pui thin te lu han tan sak mar chu aralu chanchang to ma se thil nuwa mani don lo ti a chiang reng mai lian bila chung te le pi chong thangi te chung kuwa po tluang takin an ron thleng ve mai bok lian bila te thian dun an ma ni lam tura kal zui ta te nen po khan an in tok har lem lo tlang si lui lama bok chuan ron in zui thale in lui kaman ron thlen chuan Bawkpui tlang wal te ruang zong kha alo bo duak to a chulai anin ma chon na thlang lam li lian le thuk taka chuan dar choi wal te hian an thlak pil ve kan yarin om tin dar choi tlang wal nun na chan ta te po an zon hona tur hlang pui chu lo siam zo diam to in lampana kal mai turin dar choi wal te chu an lo in pe deuh vek to a chal rang ate thian dun chu an lo ngai chang ri deuh mai ni in alang chutia chal rang ale lian bilan Bawkpui khomi le sa an khuwa pem tur an ron hruai thlen lai chuan wal upa zai khu ma chuan hei heng te himo kan khomi le sa thar tur te chu tlang wal ho khana chok thei ang kha han chok ula chumi nuwa chuan kal zai kan rel don dia han ti zuin lian bila te chung ku hi chuan engma Bawkpui khuwa tanga chhuah puyan nei lova
rip chunga tang lai chal sang ana va chan chuaka khua an chhuah san top mai kha ni a in lama an nei hlu le thil dang po engma an chu man lo chuti lain pichong thangi te chung ku ero walupa man thia wa khan a chung te ta na hlau thon ruk na ane wangin khua tangina chhuah tir kha ni a an chhuah pa in bung ro then khat an lova om theilo te an nei thil hlu te an thaw chhuah pui tel man hlawa chuti rualin chok ngai tur khop bung ruwa phei chu an nei hau lo thung pulai chunga chuan dar choi walte u chok ngai kan nei lo ve ti hian in hnunga muang chang in kan ron kal ve bek bekange hei in ri thona sadon mai sia ke ni lam zong kan ri than lo ve alo ti ta ka chuan dar choi walte poin chok lui tra lan tum ta bik lem lo wa dar choi walte chuan Bawkpui tlang wal an tha tak te lu zong zong ba ka an hriam tluk san chom zui tur chi te ba ka an thian te ruang nen bor lak chungin kholam an pan zui ta ne